Ton riat lor khom te CCK collection kathama minzui ho lalram lian naral te kumsang khat zakua somriat pahni kumlai hol vel khanita in ka ria khami kum khan keima chin len dur rama lokaneya tu ma ri pui ka nei lova ka han ria chang te hian akho har thlak thin hle ani kannu in lama no pangle in chung segrek vel buai puin huna mang thina ke ro chukar tin mai hian ka riak lut thin thungani tum khat ka riak lut le chu ka thlam chuata hian mi hringin chirtia kan rapa chuat kan handai ko chiam ang mai hian thlam chuat chu alu balin chir ro to hi alu om nuai maya makkati viau rualin tute emoram wa kutlei thil ti vel mai mai ani chu ka ring deuh tho bok a thei angin ka ti faya ti chuan thlochem ka ta hriam le hnuwa ka bung chuak ta ni tlai alo ni chuan tui khur lama intifai pa tui choi ngal turin ka kala tui ka birzo chuan ka in bual le a ti chuan ka hota mau tluk vel ba kalakal man lowang ka hnung lama hian min zui ru tu an om tlatin ka ria ka hnung lam ka en la in engma mu turan ngai si lo ngai thawak lo chuan ka kal zela ka beng ka chikar boka chuta min zui ru tu an om ti chiang takin ka hreta khuala athim trep to si ram sakola ni ringin kan tlan deuh hlok chuta le ka hnung lama tang chuan ramlian min lo hak ta che mole iwa han man mo em ve mole putar o lampang hian aron ti tamai mi hringa ni lo ti hril ran pa ka ngai lo mongza chuain ka tlan thleng thwaka ka tlan chung zong khan min zui tu an om reng bokani ram mi ani ti ka ria ka hlavin ka tha a khur hlak thei hial ngai thalo tak chungin mei kanuna tuna chuan thom ri wa engma hriat turom to lo boka ka thla po amuang ta deuh zanria ka elai chuan thlam leika churon rap tuan om ti hriat takin a ria thlam po ahing deuh lai mai ka hoi phei wata engma ka hmulo ma se me en le chem tum ka chu wat thung mi hringa ni ka ring lo top mai ani aron pen phei le a chuta pawalai lam deuh lukhum par khum hi thlam kongka chuan aron lang hlola ka tum lo deuh ka hmu awangin ka phu zok mai tungei ni ka hantia chupa chuan karila trama icho min eitir phalem ban deuh chet chot hian a hantia alu khum awang chuan a hmel ka hmu theilo idu phot chuan lo eiro ti khan kil ve ngal mai ro ke chu ka puar to a ka lo ti fel man tre pasin ti pa in chome te chu ka suwa bel saka ti khan lo eiro tin thlam noya mau ro ka da chu la chuak turin ka kala mau chu tu abel trewa mei enga a hmel chu hmu chian ka du wangani mau ro chu ka pom chho tu na thlam ka lut chu mak ka wan ti ngai em eng thil ma hmu tur lo om to lo chome bel le chobel te chu alu in chin thaveka thleng le chome ero ka suwa le ka da dan nga hin alu la om thung makka wa hanti te lul em kapu tia ka ko wak po in chhon tu ka nei lo chuta le launa mak tak chuan min lu khunga ka tim sung thei thlam bul vel chu hlau ru tak chungin ka chhun kual vela ngai bel tur tal po in nu ma engma mu ka nei lo ka launa ero azual tul si alo lu tir kha chuan mi hring pa ngai ni tura ka ngai kha ania ma se karin lo devin boru ka om chhole sia amak ka tin ka hlau tak zet ngai ngam lo takin ka mu a thambul hnaya chuan zan khuwa in thom mak tak hriat tur om renga mutpo kamu hil tui theilo ti chuan atu khowara ka kho a hnuwa hian mak tak main engma boruak du om lo han soi tur om zui to lo wani a hun lai kha chuan ka hmul thi a ding sung theya tun hnuwa ka ngai tu kir le ero hi chuan launa ka nei to em lo lau om lam ai mai na mak ka ti em awangin ka lo soi ve ani e zupol tuam na mangai sangi pa mual moi ram ti taka amual hi anuam hle a
tin ral khata tanga han thlir hian mual lian lo te hi a thlur sunga anal hle ani mun oi le cheng chia tia han soi tur om lo bok mual moi rama hian chung ko sari vel zetin lo kan neya mun danga thlam salovin mun khata thlam sahovin anuam thin hle lo hi kan inwa po veka fel fai takin ri kan kham le mai thin bu senga zowa vai thangkam po muturan om nok to tum khat chu kan ripa puzam lo wale puthanga tenen zupol tuam turin kan riak luta bu pol che kho ma te chuan saju chet na nu ma atam maya a then lai te chu abel hen hun maya ni ti chuan tlailama zupol tuam tur chuan kan in zui chuak ta hloma puthanga lo chu ti masak ber kan tuma saju chet na nu ma atam boka a phur po kan phur hlom veu rengani rin ange in kan mantama alununga chiarin somnga lai ani ome zana saju kan puwa pumruk zanria mi atan kan suma abak zong chu kan rep ta ni pathum e tan no nga pu fai kan sum boka rila tram tlang boka niang a me inazir bok nen choya tuinge mai sajulu kan han thuai bung moka thil danga leng lo ni ber tui takhi ani ringot mai ani kan choya tui tlang boka kan cho chum chu kan fai paka pazam lo phei chuan a bang noi azu ta zu ringot zanri ei kham chuan mezuk te siamin kan thu chola ti chuan zanrei lutuk ma in puzam lo va lo chu kan tuam le a puzam lo va pomchin hi a zawlem lo wangin kan vel chuak thuaya saju po somni bor vel chi kan man ti chuan kan lo lama kan in son phei le ta kan man dana zirin jing lama ho mai po kan poiti lo hle kan lo hi paman lo en kola tan chuan a zaw ve hle a trin thum hun lai chu ani ve zupol chu kan han tuama kalo hi azaw de uboka saju po midang lo ain an tam jok ma ani nakin dewa chuan kan lo monga bu pol ka che khom chu tuam tumin kan chuka kan thleng chu saju chet na nu ma alu tam nge mai mar chakung le bu pol an se noi an che khom te chu alu dar nei nuai maya kan phur zual hle heti hun hi jinglam ni toin khuwa po a vot hle a bu pola po saju an lut tha hle a bu pol kan han tum chule saju chik thom chu turu takani ringot mai muam da vel zet nuwa po zu o ta chuan pakhat ma lu tan omlo mak kan titlang ngei mai kan han tum le a saju chik thom hria tur om le mi a silo kan hoi ringot nakin dewa chuan bu pol chu kan paindar ta veka saju pakhat ma mu turan om hau lo nia kan han thian fai devale bu pol nuai le ya chuan saju kuam bel zet mai pasari vel lai alo om reng maya ha mang u ti pa in vai ham kan nei chu la turin thlama ka chowa vai ham hi shelo kan om nukin karing kan soi fia lukange mau kan la ale lam mor hi achang chin chia kan tana ale lamero chu achang pai chin kan tan ve thungani mau chang chu tul thirin kan ver popa mau chunga chuan fawai le marcha tlem kan ti pola mailing kan thun tel boka ti chuan saju ko ham nan kan manga akhu chu saju in an ngai theilowa an kuwa tangin an no tlan chuak ta thinani he mau bur hi vai ham kan ti mai thin bok kho sang sanga chuan lamdan le soidan ain anglo nuk ome vai ham nen chuan man mo fe in kalet le a ka thleng chu pathangan saju kuwa chu a ham hal mol mola puzam lo vanen saju lo tlan chuak vuak hlum tumin kan lo in ring ve ran bok oi om lo khopin saju kuwa chuan thoma tama an thom la alian sia an tam hle tura kan ngai ringot mayani reife nuwa po saju lo tlan chuak reng mu tura om si lova saju kuwa ni se thoma om reng boksi mak kan titlang nge mai muam davel kan ham le a fawai po azo chu ani ta der mai beipo adong ta hle a kan ding ngoi ringot pathanga chuan kan ti ta sa akua hilayang u ti le ka thlama chhor wala nakin dewa chuan bong tu thlo
suadu le thir tiang kengin aron chuka ka phur te chiam lo nangin ka hnial du lem lo sazukuwa chukan hanlai tana ban chen vel kan lai nuwa le nuaya chuan patling du to ka mut theina tur vela ko zau alo renga ni chu abel em mai le ngala makdeu chu sazu pakhat ma hmu turan lo kha ani pathanga chuan mai mayati pain thir tiangin puk bangvel chu a chhun chik nuaya beidong takin kan ho san ta ani pathanga chuan in sem tham kan man thowa ho nga lo mayang u hatia a upa berania kan hnial du talo sajurep in sem tham le a hringin somnga borvel kan hon ani kan kalta chu lo fing khat nu vela pathanga aron tre chuak thut maya konga a let top bok ka hmu dan chuan khuwa in bor lui se chu a angka tiber om ngai na hrelowa konga chuan a sapatal chiama hanti ngai na takpo kan hrelo chu tiang chuan muam da vel zeta tal chiam nuwa alo thu chuak hlola amit menga tang chuan lawa nei ti a hriat thei ha mel em hian a thoko kok bok kan han thing har dewa pathanga chuan ho angu ho fatangai atia akal nula kan zui ve ngal bok kan biak na engma min chan lo wangin atnunga chuan ngoi rengin kan zui ve ngara khuwa kan lu trep tia pathanga chu amboi le a om dan chu hreom na satak tur hi angka tiber om ngai na reng a hrelo reife nuwa kan thing har le dewa lau mel em a au chiam in a tlan tawak mai ani an in kan thlen ve chuan pathanga chu chuata an lo ki lai maya phung zola angka tiber lainat om takani atu ka tang chuan pathanga chu a chiang lo zual riau maya han bia ila ril rukim lo ang deuh hian a oma ama po ril ru buai kan ti ang mai hian a oma han be mai la min cha ngai lo a tong vai reng thung si ti chuan tong moi lo ni lo se mi ang lo alo ni ta reng maya a thian te po tu ma min hrelowa a chung te po chu ti tho ameng a ruai renga a chang chuan a tong vai hian kan sa zu ko lai na mun kha soi chu chang a nei thin bok ti chuan pathanga chu thlathum nuwa kan sa zu ko lai na le chung pu ka chuan thi a charani tun nuwa ka ngai tu le chang hian kan sa zu lai na le chunga kuwa le chunga pu kha huai hovinan luanga khatia dimlo taka pathanga na ngai sa kha huai ho thin rim phu balak na ani thei mayangem ti te ka ngai tu thleng hial thin he thil hi atak takania puzam lo po hi tun thlengin zo fia thein aladamani mau zumin sajuk ka kho remruat sangi pa ram wachal lo ve tak thangpo kam ngai lo kania thla tu te atangin ramwak mi le ram wachal tak kan om lova inbul nai vela sawa local te hi engtin ma kan tingai lo bok kan tet lai po in sairo kher ti vel hi kan nei ve ngai lo hrimani tui hnial kama lo kan neya kan nu nen hian kan riak thina wawa hian hai te kung lian deuh hi adinga thei hai ra hun lai hian zong mutur an tam thin hle silai kan nei lova engtin ti lovin kan en liam mai thin sakhi po jingkara kan belhoi muna muturan le zeu thina engtin kan ti ngai lo wangin sa hrim hi kan lova an ngam pa hlea makdeu chu kan lovaram sa kan muzin ngai tu in kan bu le bal te hi an khoi ngai lo hle ani khuanu rem ruat te po ani ma na tu khachu kan lo mong thlai muna hian sajuk patua hi atla hrat renga rongbol pa in kan nu nen chuan kan en mai maya thlai rap chenem lu tu kange ti in kan nu chuan not ro atia ka han no tak ngial po in akal na du hau lo mai lungin ka voma wawa aluta reilo te ya alo chuak le thina min hlau lo kher le ngal tuk thuan ai khama po alat la renga kaning deuh chuan wawa mi mau ka sa ta zum takin ka suya ka pan nai hreta chuta ka thei to kin kan kho chukani kha ka kho na viau in ka hria ka kho na hlalem lo boka apum lama chuan mau po aburvo thei
chuta le kan nu orol ang chi in oi analutuk moya enga tinge kutmin thlak mai le ti in aka tanga thi sen lo chuak chung chuan min lo thira rei lova lui lampanin muang chang in akal bota thlam ka thleng chho chu kan nu chuan ikal nai chuan eng tin ti ngai lovin atlan cheve mai lom alo ti sam eta makkati na azual ngei mai kha sajuk thil soi kha ka hrechiang sia kan nu orol nge ni boxi ka ngai te lam lama thalova ka oma nuam thei hau lo kan nu bula chuan ni e ti khan kalbo se thani mai tin ka chang le ringota le lama ka ngai thamul lovani tu thuan ei kham chuan kan han bunga ni lengin ka mitthla alanga athil soi kha ka benga cham reng bok tlai lo ni chuan kan banga in bual turin tui khur lam kan pana kan in bual lai chuan kan nu zak nuai chu liam nu ma eng ma om lovin thi sen na lo chuak ringota ma se atam lo ka han ruk fai saka nu ma eng ma om si lova makkati in ka ngai thalo tak zet kan nu ero eng ma ka hril du lo ka ruk fai zo chuan thi sen eng ma alo chuak le to box si lova kan nu chuan enge mo thing hnai ka kai ni anga tim maya ke ro chu ka ngai thalo tu lani kan nu chu ka om hlat san du lo bok thlam kan thlen chuan zan ria kan siam ngala kan nu bula chuan ka tol renga kan nu chuan enge moi hriata min si che tai khosak reng le khonge kiang te min di ati bora ke chuan ka ngai thu in ka lo chang ve thung zing alo ni chuan kha sajuk nge kha kan thlai muna chuan alo om le to adar bor vel chu athina sa hle a thil dang en lovin keima ani ringot chumin ena ka hlau lek lek hialani kan nu chuan a mu ve lo nge engma soi lo ka ngai chu a tha to lo tak zet ka choi te po atui lo zowa arukin ka khurni berin ka ria tuk chuan ei kham chuan triani ka nuam sam lo e mai min ho pui mai te ka ti taringota kan nu po chu i helovina in siam ve ngal bok ho ko nga chuan kan nu zak nuai atang chuan thi sen na lo chuak le a tun tum chu atam dewa aluang thei hial mai kan nu makti le lau chu atre thota aphura ngat ngal bok azak nuai chu han ena engma pe ma om bok si lo makati boxi a hlau boxi a phi ruai mai ani chuta chuan ka thil ton le hriate ho ka rot na chan te chu ka hril ta veka kan nu chuan a hlavin makati kher mai ti chuan man mo takin kan in zui hota a ka ngai that lo na len te lul nen tun thlengin kan nu chunga le ka chunga thil thalo engma a thleng zui lovani tunge min ko lalfam kimi pa kumin chu so thing mun zau lo te in ka siam ve a so thing kara marcha ka the boka so thing triakin nan choi tana an no sia mu an nuam tak zetani so thing mun thovin mani in kariak fowa thil danglam engma ka tong ngai lo ma se hemi tum hi chuan thil pa ngai lo tak ka tong tatlat maya ka hlau ve hle bok kumsang khat zakua somkua pakhat kumlai holvel khanita in ka ria so thing mun thlovaria lu ka tuma sapui le mi suala ka in ve nan ka pa silai ria pui ka tumbok ram kalti vel hi kami sa lem lo wangin sapel ka tum em lo a mun ka thlenga ka kongkal ka chaw ve bok nen ka lo mu hil seka ka har meu chuan dar thum alo pel der to mai inti har nan rei lo te kan bunga nge tin ka chuaka ram sange mihring thil ti niang ka thinarim nge mai so thing triak chu an lo rap na samaya karil ru a nual roi thei ati tu ka hrecha ka thinrim treu chung chuan ka thlo ta thova wawa chuan mauro rap tliak ri ni om tak hi ka hrele thina a mai ro chu ka ngai ven zui du lem lo nakin dewa chuan patling orol hian ka hming nge in min lo ko ta mai le ka ding chuak zoka ka han ngai thale wanga la fe atang hian min ko le ta tungei ni ka ti a ka so thing huna lo kho sa kha ani ka ring mi a muang chang in ka pan hnai zela
akha tokin min ko le thin bok maktak main thui fe ka zui hnuwa po ka po thei mi lo tunge mo ini chule loading ta che tin ka in se ru na sa to hle ka pan hnai zela min ko thom lo chuana po a hla ve zela mak ka tinge mai nakin dewa chuan thil ka hre chuaka ka kir san ta daya chuta le ka hnung lok loka chuan thom aneya min ko zeu zeu reng bok unaw mel hai vela ni to a engma a mu chian thei to lo ka lau ta deuh tlata ka kal chak sau sawa ka thlam ka po har hle in ka hrele ngal ka lo zui thui man lu tu khamak ka ti ani nakina chuan so thing hun monga chuan ka chuak ta hlol mai ani chu mak ka ti in ka ngai thalo nge mai ka tir khan lo lulam le ka tangin ka kha ni sia mak ti na hlirin ka khat thlam ka thlenga zanria ka siam lai chuan thlam chak lo ka tangin min ko le ta chinga homai ro ati ri chu ka hre chiang nge mai he tiang te hrep chuan zana kamu theilo to pang tin ho san mai chu ka ril ruk ta dewa thlam bula tong thom ka hreneng bok si ka mul thi a ding renga he tiang lam kala ton ngai lo wangin ka khur lak thei ka in siam mol mola man mo takin ka tlan ho san ta ni a hnu so thing cho hun thleng po in thil dang lam hriat tur engma aum zui lo le zel te hian ka hlauna le makti na ati zual zela hemi kum hian so thing kan that lem hle bokani